Awle, tlai lam khua a ni a, hei tenge run lam kan pan leh ta a, khitah hian ni khi kan hmung a, a her liam dawn ruai ta a, chuvang chuanin vawi lam hna te pawh thlir tur a awm nual thei tura kan ngai a, tenge run tunah update nei leh dawn ang aw. Aw hetah hianin e Good evening tengge pa Morning Aw e morning a rawn ti ni tawh um a va tha thin em aw tengge pa Oi I ha em Ha em ban ke ma che ban ka lai a Ban khur i lai emaw Aw Eng ban khur nge i laih Ek ban khur. Ek ban khur maw? Aw. E ha thak ang chu a thuk em? Thuk e. Engtia thuk nge? I pil em? Pil. Pil vek maw? Pil vek. E khai va tha dawn ve chu. Chutiang ang a nih chuanin in e khat har dawn viau mai a tawh. Aw. E khat thei nge em? Pil lo ang. Khat vek khat e thei nge em? Thei lo ang maw? Khai thei tu bang chu tam tak ek a leng dawn ni maw tawh? Tuna pawh hei thank chang chang kha eng min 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 sawi ka mu chak lutuk ka tia. Mu chak lutuk ka tia. Ai thank chang chang kha maw? Aw. E mi mi mu turu mi sia maw? Aw. Ai zo la min. E an mu chak che maw? Aw. Ani chu e tengge pa chu khawngaih pirin tu te an lo kal em? Kal deuh inah haw deuh. E enge tih vawiinah? Engmah ti lo. Engmah ti lo a? Aw. Rawng nawi a. Aw. Ani chu chuanin ekin chu sa zo tawh em? Zo. Sa zo ta maw? Aw. A va tha ve chu. Ani leh khawnga mistiri te tunah? Haw tawh inah. An bang tawh a? Bang tawh. In zo vek tawh a? Aw zo vek tawh. E khai, in zo hma awm ve. Zo hma mi? Aw tihian thu rih la nakinah kan kal dawn nia, thu rih rawh aw. Thu rih la tikhanin umm vawiinah chuanin ek ban khur a lo lai a chu hal tuk a nih chu tawh umm vawiinah ek ban khur a lo lai a hal lutuk a maw umm a nih chu i pil a maw khurah chuan e chutiang te i lo lai thei ni maw a va turu awm ve. Himin a ban zo vek mi te hi. Ban te pawh na vek tawh a. E hahdam a ngai ni chu tawh kha ka lo kal a i thil a rawn danglam deuh a saw lai ba te pawh i nei ni maw pipe te. Pipe te. Aw kha kha i sawi si lo a. I pipe te brake te. Aw. Le pasal Rangva te. Rangva te ba. Kha kha khabi ni vang khan ni zara khan in tlai a in mukbang ang ka ti ringawt a. Aw. Mahse mukbang leh lo mai rawh u. Ba kha rul ka rawn rul phei phawt a maw. Aw. Pipe man te pawh ka rawn rul vek tawh aw. Aw. Chuan thingzai man kha kan la ba em? Ba. La ba maw? Aw. Aw thingzai man te pawh kha rul leh la ngai dawn a. Aw. Chuvang chuan ei in lam kha chu hmasak leh rih lo phawt mai la ka ti ta. Aw aw aw. Khatianga ba te kan la neih si chuan maw. Aw. Chuvang chuan khang kha rul hmasak vek hnuah mukbang te kha chu i khua tlai lo a ni aw. Um um um. Um kailawn hi han kai leh teh ang hei Pu Mutdawna kha a kai lai kha kan hmu tawh a, a kai a nuam khawp mai a tengge pa inchhungah a lo awm a hei inchhung lam te pawh rawng inhnuai ni maw tengge pa e khai a va pawl kha i kawr pawh pawl a in bang pawh pawl vek mai a khutah ban thleng khanin a pawl thla zui ve ta rawh pu pawl te chhungkua ni ringawt tawh lawm aw Malsawm rawh se. Aw. Zabain pek jan ang tayo. Malsawm rawh se. A tha a lawmawm. E in rawng hnawih te chu mawi hle mai hei. A pawl hi duh mi nangmah hian. Aw. A nih hi tiraw. Hei i slipper pawh pawl a, i fate ta pawh pawl a, e pu pawl a te chhungkua chu ni tak tak hi tiraw. Ka fanu slipper. Aw i fanu slipper pawh pawl a, i slipper pawh pawl a, i kawr pawh pawl a, tichuan khi i hnung ami bang te pawh khi pawl vek a, e pawn lamah ni se hei in bang chuan in a pawl phut mai a, aw tha khawp mai tiraw, aw thank you pa bye bye. Bye bye. Aw bye bye rawn ti a ni in thar atangin mawi hle mai khi pu Pawla chu a rawn dak pawl phut mai a tha khawp mai he lamah ban zawng zawng a pawl vek a skirting pawl vek bawk a bang zawng zawng pawl phut mai bawk a. Helam side pawh hei pawl thla leh zui mai ni pawl a run kan ti zawk mai dawn mawn le tenge a run tih ai khanin pui tak a ni aw tenge pa kha hetah lo kal sela ekin te chu en dawn teh ang aw hei tenge kawtthler pawh nuam zei zui tawh hle mai a khawiah nge ekin chu en dawn ang aw umm ekin inthiarna zun in pawh ni nghal a ni ka tih kha aw. Zun nan pawh hman zel tur khitah zun zel tur bangkila te zun mai mai loh tur aw umm bangkila te zun loh tur ania aw e kha va tha ve in ekin sak dan pawh chu ti hianin ekin helaiah a awm a hei hei hi kan han ti hian kan han ti a hei a chung te pawhin phah tawh a ni maw a va rang am em a chim thei nge em chim lo ang maw umm han rap chin teh kal chin teh. In rap tawh em? E chim dei nge chim lo ang maw? Um a tha khawp mai kha. Um heti hi nia hei a ui chhuahna pawh a rawn let zawngin a awm a hei hi a fuh ang em a rawn ur dawn cheu em tih te kha ngaihtuah ngai a ui vut vut mai an tih kha hlauhawm a e he lam atang hian Tih hi nih hi hei hi hiau khu tih khu nia va ui sa ve ka ti nge i to mi um lek ri lo tur aw hei hi aw aw ai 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 ti ni e tha khawp mai hei ek in um ui rum rum mai chhak lamah hianin ek in dang a awm a chuan he lampang hi en leh dawn teh ang hma lampang hi aw aw e ti hi a ni a. E kawngka la nei lo nih hi. Umm khuti khu nia commode ngatinge tenge pa hei commode hi a thar emaw ka tia a thar ta nge e khai umm i leh tawh ami commode ah hian ngatinge ek luang a va ang zeh zui ve chuan kawngka hi engtinge tih mistiri ngatinge siam lo awm lo a tin tin pek aww. Ani maw? Umm awle. Hemi ringawt ti tura mistiri rawih leh kha chu fuh dawn tawh lo a maw? I lo dil mai lo nih chu mawle. Hemi ringawt chu dileng hna tling tawh lo a. Umm Pu Mawdawna pawn a siam sak thei mai ang cheu tawh hei chu. Umm tikhan in ni sela puan te pawh in zar rih mai dawn nia aw. Life insurance tha leh rintlak, thih leh dama lukhawng nei tha, traditional insurance a aia hlawk a awm lo. I pek tur premium hniam, i lak tur bonus sang, Government of India in mipuite tan hamthatna a siam hi hmelhriat ve rawh le. Dakin a kal ngai lovin i account eng bank account atang pawhin auto debit system kan ti thei tawh e. Policy nei tan loan a lak theih bawk. Digital. PLI, RPLI Policy Bond, pawisa dah that hmuh let lehna awlsam leh rang si, Joint Life Insurance, Yugal Suraksha Policy neiin an nupa in a cover ve ve thei a ni. IPPB, POSB atanga premium auto deduct emaw cut turin a siam thei bawk. Hrechiang duh tan dakin hnai berah emaw contact number 0389 2301 081 emaw 2301 695 emaw 8794 16 3459 ah zawhfiah theih reng a ni e. Ui bawk si a maw? Sawta mi mi kha ui bawk rim che bawk si nen pum hi ruak lutuk a pum hi. Ui bawk sia maw? Khawi lai nge ui a? In kawm chak kha maw? Nia, in bedroom lam ania ui hle sa mai a kha. Ui rum rum mai a. A hreawm dawn a nih kha tawh. In kawm chak te ek in a nih hmel a. A ui hle tak mai kha, in ek in thar kha ui sa maw ka ti mai kei pawh khan maw? Chuan vawiin lamah enge in lo tih? Hei soka siama kan nu kha. Thuk te khan siam tawh maw? Aw thuk. Aw thuk te in siam a, ekin te in siam a tawh. Aw. Chuan rawng te pawh chhungah te pawh in hnawih leh a. Aw. Aw khawngaih te nge hi? Bazar ah. A leng leh tawh maw? Leng leh tawh. A tanpui cheu em vawiinah? Ai. Tanpui lo maw? Aw. Aw hnathawh tur ka hrilh ta che u. Khatianga len reng ringawt chuan a rawn tlangval ang a. Ti lo. A rawn tlangval anga len ringawt a tum mai ang. Khati chuan maw? Umm. Eng pawh ni sela kha han lut teu in inchhung chu en chhin teh ang. In thil siam te chu teng ke lu. I lo siam ang maw nangman? Aw, a ni leh han lut teh u le. Um heng kailawnah chuan han lut chho a ti hianin kailawn ropuiah hianin i lawn i lawn mai teh ang aw e hei hetah hian a ni a i hiu khati zawng khan ni maw in lo ti a aw e mawi lutuk maw um hetah hian hei tengge nu chuan thuk A lo siam a hei hi ni a khu khu chhuang va tawh mai ni aw in va han bei mak ang reng ve tih dan chu a va rem lo teh chai ve tenge nu i duh siam maw ti khuan in chet thian dan tur ni mai um aw a that reng khut rawk hei lo va kal chu aw helama helama lo mawh le um tikhanin Helam hi kan han en leng a, hei tah hian helai hi feet riat kan tih kha lo nia, ih feet riat kha lo ni lo zawk a, feet sawm lai mai lo nia, tichuan mau chin hi feet mau chin hi feet li a nia hemi mau chin hi feet li hei tah hian tui khawihna tur a ni dawn a, mau hi tlo a tui khawih nan chuan helam hi hei choka thuk te tikhan a awm nghal ta a. Khu eirawng bawl thiam dan kha a ni si a, khuti khuan an ti ta a. Hemi zau zawng hrim hrim hi fit sawm a lo nia, a thuk chin khumi mei awmna chin khu fit fit ruk a nia, tui khawihna lampang hi fit li a ni. Umm a tha viau mai e. Chuan hetah hian hei partition chung lamah hian a awm hrang ve a ni. Hemi partition leh saw lam choka hemi inkarah hian tui dawn a awm a, heta tanga lo kal inkarah hian hei helaiah hian tui dawn a awm a ni. Ta tang hian tui kha dawh thei dawn deuh teng gepa aw. Um. Um. E a tha khawp mai hei. In han ti fai anga maw? Fai takin in ti anga chhuat te pawh mam deuhin in nawt thin ang. Teng ge kha nawt tir thin tur a ni. Chuan room lam kha kan en leh ang. Khawi room lam kha en leh ang aw. Aw tukverh ah khanin kha a invuah tawh tawrh tukverh kha aw vuah tawh a chuan kan inher kual leh eng a he lamah hian aw room lam hi chu ti hianin khiti khi ni deuh mai a inleng a tawrh um leng ang a hma ai khan a lian daih tawh zawk a ni in hi maw a hma lakah kha chuanin lian tak a ni tawh a chuvang chuan inleng dawn a um. Heti hi nia saw saw lam saw sitting room a ni a, helam hi bedroom a ni a, in duh chuanin helaiah hian partition pakhat a la dah leh thei a tengge hi a hrana room siam chak in duh chuan. Aw partition hi aw suin an tia aw in siam leh thei anga tikhanin puan zar in maw aw puan zar in puan zar pawn thei anga puan zar lo pawn plywood pawn thei anga kha chu in thu thu ni mai a. Ih chuan thawmhnaw te kha chawp lutuk khanin dah lo ula ih hei bedroom lamah hianin dah bo hram hram dan kha ngaihtuah dawn nia nakinah pawisa nangmahni pawhin thawk chhuak ve a kha kha ei zawh vek ringawt tur a ni lo a thingrem lei nan te in hmang ang thawmhnaw dah nan khan ban hnuk ringawt loh tur hruiah khan maw hruiah in bang tawp a hma pawh khan thawmhnaw dahna engmah in nei lo a hruiah in bang tawp ringawt a ni khatiang tur kha a ni lo a thingrem te in lei anga khatiang khanin. In dah ve ang khatah khan thil rem kha tawk mai aw thil dang khan neih chiam pawh kha buai thlak mai mai tui te lian a ken tur tam mai mai a maw nakinah tui lian khan a chim leh dawn chiang a chu chu ni tui lian chung chang pawh kan sawi ang nakinah chiang zawk in um tikhan in han chhuak leh ro le aw aw kawngka khan khar la tenge pa helai kawngka kha tukverh hi khar la um tah hian tukverh hi an khar anga Saw lamah sawn saw tisawn tuipui lam a ni saw lam saw tihian khar ta khap mai a umm kal tawh a zanah khan mi kha an ek kha hlau a tawh mi te khan lut anga an ek te kha hlau a nei dik chiah a ni keipawh ka inrel ah khan min e chiam ringawt mai a ni kha umm chuan sawtah pawh sawn an khar leh anga umm e nuam dawn asin kawngkhar te tukverh te an nei thlap tawh a hma kha chuan tukverh pakhat mah kha awm lo a kawngka chiah kha awm a ni tawh kawngka pakhat chiah kha an nei a tunah chuan tukverh pathum an nei tawh a ni tha tak maiin aw helamah pawh tukverh khar leh ta hluap mai kha khar tu pain e in thar chu a kalh uluk thin khawp mai a ni min lamah pawh khanin kalh bur mai ni kha mi luh kha a hlau em a tha. A thil neih ro hlu hi a ngai pawimawh thiam a, a lo awm hle ni Tengge pa hi. Umm Tengge nu pawh hei a nau nen naute hian a ti buai ve hle mai a, aw a rawn pawt thla a tikhanin a lawn a nuam em in in kha umm nuam maw? Aw tunah tenge pain kalh dawn a ni hei. Umm a kalh dawn e. In chu tenge pa hian kalh thiam maw? Thiam e. Aw e. Hei lawng kalh tu nia ni hi. Aw kalh der mai tawh. Thiam hle mai. Umm a thiam khawp tawh mai teng teng aw like comment share pe rawh u. Aw tikhanin an haw anga an inbual fai dawn tawh a bual fai dawn em teng ke pa bual fai dawn maw bual ang aw bual ngei ngei tur ni aw inzana video siam turin kal dawn aw chuvang chuan bual fai tur bual fai tur rim tui awm tur ui lo tur aw chuan hei in hi khi mawi takin kan ti a a chung te pawh khi rangva khi kilh beh khai duh a an in hi tui hian a chim phak a a chung te pawh khi chim pha vek a ni. Chutiang chu ni a, aw tengke nu kha ta lo ding ve lo lawt teh, aw tikhanin umm tikhanin ding lo lawt teh u, aw frame mawi lo deuh hianin laklawh deuh hianin lu lang che che te kha a fuh lo a, chuvan chuan chiang deuh tak khan lang lo lawk u la maw chuan a mawi a, kan hrilh cheu anga in in hi tuina chim phak a, a chung thleng khian a chim pil thei a, chuvang chuan. Pu Modona te pawh hian an in hi a chhawngin an sa a, tuiliana bungraw dahna tur an duh vang khan a chhawngin an sa a, chumi a chhawng an sak chhuat pawh chu han chim thleng tep a, chu ai chuan lian leh hlek ta se a chim dawn tho an ni an ni pawh. Chutiang chuan tuilian helaiah dan ngaihna awm lo a, mahse helai bak hmun an nei lo a, an hmun neih chhun a ni a, VC tena temporary pass an siam sak a ni a, chutah chuan an awm a ni. Ti hian a hlu em em a, hmun dang kha zawn ngaihna awm lo a, tah chuan in te ti hian kan han sa thei ta a, Pathian khawngaihna leh fans te mi inphal te zarah kan han sa thei ta a lawmawm a, chuan rangva zuartu te pawh khianin nakinah tui a rawn lian anga rangva te khi ih tuiin a chim anga a chhe thei engtin nge a chhiat ang tih zawhna te kha a awm ta a, ih tui hian pressure nasa tak a nei a, hemi. A main stream kan han tih, a stream kher loh pawh hianin a chawi kang thei niin te hi tui hian a chim zawng khanin pressure kha a awm ta a, khami khanin ih in kha chhuat te pawh thingphel te pawh ih phaw loh phei chuanin a chawi kang titih thei a, chuan rangva te pawh a chawi kang pur pur thei a, perek te pawh a chawi kau vek thei a ni, chu chu tui rawn lian khan a rawn press a ni, chu chu hriat tur a nia chuvang chuan rangva kha a chhe thei, chumi a nih vang chuan tui chim kha min an duh lo a, ih mauin. A chungah khianin hei Mizo pa thlam het eng nge ni chakma thlam te pawh a ni ang chu Mizo pa thlam chu a ni lo ang chakma thlamah hian ih mau an lo hmang ve pal nih pawhin khatianga ih hnang khan an bilh mai thin a lak chhuah mai theih khan chu chu ti ti rawh u an ti a rangva zuartute khanin an rangva hralhna kan lei dawn lai khan chutiang chuan ti rawh u an ti a an rangva hralhna ai pawh khan eng nge pa te an duhsak avangin rangva chhiat lohna khan chutiang chuan ti rawh u an ti a ni. Chu chu nia mahse a mawi dawn lo a, a mawi kha kan duh si a, enge pa umm duh lo mawi lo ang a ti a, chuvangin a mawi turin tikhian kan ti a ni. Kuminah tui a rawn lian leh dawn a, chutah chuan tenge run update hi a pawimawh leh dawn a ni. Hei kan sul hnu a ni a, thlir tute zawng zawng nen khan kuminah hian tui hi a rawn lian leh ngei ang, tui hi a lian kum tin ziah a, tah pawh chuanin helai a rawn chim thleng a nih chuan tin nge an awm dawn tih te pawh kan la en ang a. Tui lian dangah khanin kum dang kum kal ta ah khan khawiah ngei awm thin kha? Bazar inah. Bazar set ah. Bazar set set ah. Heta tang hian va phei daih thin ta bungrua nen. Bungrua nen. A va hahthlak awm ve. Hahthlak lutuk aw. Hahthlak a. Bisi pawh min ngaihtuah lo reng. E khai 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 ngaihtuah lawm ngaihtuah kha kha bak bak a ngaihtuah awm lo maw. Kha kha bazar set ah te khan awmna tur te kha an siam a khatiang vek a nia midang te pawh. Ih eng nge safe house te pawh a awm a hmun hrang hrang kha a awm a ih tah khanin awm kha ngai thin a ni bungrua nen khan tawh hahthlak bawk sia tunah pawh tinge dang chu awm chuang lo a tui lianah kha chuanin umm marawh chu hei in mawi tak tha takin nei a tui pawn a rawn chim lo mai thei bawk a hriat chuang lo a ih deuh deuh pawn a rawn chim leh tho chu ka ring a a chung thleng thleng rawn chim pup pup khawp phei chuan a lian lo mai thei bawk a mahse a hnuai vel rawn chim hi chuan rawn len leh ngei chu ka ring a maw chu chu a ni dawn a chuvang chuan tui lian tlabung tui lian update hunah tenge run kha kan rilruah khan a rawn awm leh nasa dawn tih kha chiang a ni chu chu tih dang awm rih lo a rangva te pawh kan kilh vek a mawi kan ti a tile te pawh a awm a thing phek te pawh hi tui a rawn len chuan an phawk thin a tikhanin phek hnih phek thum phek li phek nga te pawh a ni ang a tul dan zirin tikhan an phawk a khami an phawh karah khan tui pressure kha kal ta a tin inchhunga lei rawn tang tur te pawh kha khami thing phek kuah khanin tui lian a kam zawng khan. an hui thla zung zung a tui nen khanin khatiang khan inchhung tihfai hna ka thawh a ngai thin a ni. Nakinah tuilian kha tuilian update video kan dah nasa tawh a ih eng nge ni tui lian ina sul hnu neih dan te pawh ka lo dah nasa tawh thin a khami chin chak en chak lo hre chak ten awm anih chuan lo en ula tlabung tui lian tih te khan han ti ula ka channel ka video ah khan thlir tur tam tak a awm a sorkar hmalakna te yma hmalakna te khatiang te chi hrang hrang thlir tur tam tak a awm a sorkar hruaitu ah leh eng nge ni yma hruaitu te a sorkar hna hnathawk head of department te pawh an lanna te pawh a awm tawh ang kum rei deuh ta te phei kha chuanin a awm nghe nghe in ka hria kan SDO te pawh maw chutiang chuanin video kha kan lo siam tawh thin a ni umm chuan chu chu tui lian chungchang kha chu a ni ta a kan sawi theih chu umm tikhanin hun rei an in delay tawh lo anga inbual va vat ula aw a vawt palh ange aw chuan kan mukbang loh chhan chu kha kan sawi ta a ba te kan lo la nei a ekin pipe te pipe kha a to riau ka rin aiin maw zasarih sawmnga daih a ni pipe kha a to tlat chu chu nia engpawh ni sela tikhanin thil dang deuh deuh te pawh rulh tur a la awm rang va te pawh maw chuan. Perek te pawh in lak belh leh sia. Umm. A ni leh phawt u bye bye u le. Bye bye u. Sawi tui. Like comment subscribe. Like comment subscribe.